kapi chuan vantir ko te chanchin hetiang hiamin hrilh thin angel te chuan ka thinlunga thu soi tumin an rong kik thina ti a ka ngai to na mi thla chuan angel te chuan bom lian pui an hnunga an aka dakin ho lukhum chunga kalkwal tura ka ngaya anle khathon ipa po vanram express ti stam a an chhut kul ka ring bokani ka thinlunga chuan angel te lo lu nan kongka lo hon tura lo nga renga ngai lo kapi chuan ati zela I thinlunga chuan kongkhar bula chuan an ding renga nangma bula an o ishiat vele hongla lutir thinang che ati a angel te chantin chungai nom ka ti a ka zon non fo thin ani le angel te chuan enge an ti tak thin ti in ka zot zela angel te chuan hello an ron ti dol mia lo chi ania an lo lu vele inena thucha thola kal nga ro ti an soi zo vele an thlok bo le de yanga chumi nuwa nangma mo phurna ni to me ti in min changa chanchin bu le tv ate engwanga lo ho sa em nge kani le khazir zir sang si lo college po rap phalo mani ke bula bul chanin ka fa te pahni boy taka enkol si in sum don na liam tham tak dina kalau hausak em dan te min zot china ka chana chuan garden le khabu tha paruk mi hlotling te chanchin lampang te lekha ka chiar thiam chanter atanga ni tin ka chiar thin thu te soin ka hril thin chu ba ka angel te o ka ngai thla a ka thinlung kongka chu lo hon sakin an thuro min pek sum don na tur din te le khabuzia te keima mi mal nuna buaina ka chin fel dan te chu ka zom thin angel te chu an local zing ema thilti dan tur tharlam chu chum lo chat lovin min hril thin ama ero chu hun enge muti chen atang khan an local ngai ta ho lo maya ka fanu in accident ato atang khan ni in ka shia ka fanu li chu kan then om no pang pahni nen anu rualin an chuaka van dwai thlak takin an motor chuan na chu a steering a fel tak hlo awangin an accident ta a ka fanu le kan then om mei cheno pang chuan hliam an tuar ve a ka fanu chuan a tuar na sabik ema akut bor chu ge sina kang tela an zinga mi kan then om no pang chuan hliam a tuar ve lo awangin mi trampui tu ra ko ngala ambulance lo thlen vela orthopedic hospital a kan tlan lu pui ngala reitok tak an enkol nuwa akut zung chang te chu tan angaya ama mala tan angai awangin voitam takdam do ina chuan kan lut thina akut zung chang chu bung mok ni sela chuan siam that le dana oma ma se asom zonga ke awangin tan bun angai lo ni lili chuan piano azir chan chau sia le khabu zia te kachina wangin piano azir zo huna typing zir le se ti ril rung na kalo nei thina min tran pui tura ka du awangin kalau ngak hlel thin ma se tu na chuan typing chu azir thei ka ring to lo heti hun lai chuan keima chawin arukin ka chapru thin karir runa chu adam wat lo chuan ka na thona po angong chepha donin ka shia ka thilti laya reng ril ru ka pe thei lo angel te chuan an la ron kikle si lo accident awanga athilti thei ve chhun te ati don to lo karin awangin karil ru ha hle a chung kha chu voi riat an zain le na tura damdoi in kan pan lain o engtika ma typing chu thiam to don talo ani hi ti in karil ru chu angui hle a damdoi ina ka omle nu chuan kan le lampanga mei chenau pangdam lo pakhat chuan hei kalau ngak reng chewania keima ka tho thei si lawa ni chin lu kha mi panau pang bike accident an ron admit thar via ama thamwan turin zu puilok ro tin thupe o de mai hian min ron awa a thupek chu kan zom wata no pang bike accident chu kan zuk thamwana a hnuwa li ruma bok chuan kan han kir le a no pang te mi ron aw tu hena chuan ka wakala azang chu kul de utlat tin ka hmuwa ani chuan ka ming chu Dorothy Williams ani a rualban lo sikula ka kalvi meka doctor te chuan min zai anga ka ke hi inches khatin
asan hlei to don ani zeng shri ka ve awangin a in sei hleya voi tam tak operation ka tok to ni ati a Dorothy Williams chu general squad kopa ang mai miril ru thale lainat na nei mi ani in ka sha a atu soi chu makte chuin a hne na rual ban lo na inei ka vashelo ve ka ti a ani chuan ni e rual ban lo na ka nei lo kan zir tu ru te poin ka nei lo min ti sin midang kan champui thei phot chuan rual ban lo wa kanin ngai tur ani lo en tir nan kan sikula ka thian pa chu kut le ke nei lo ani awangin rual ban lo emo itimai the ma se kan tla sami zong chu mol te se ko chungin typing min zir tir thina sinati a atu soi chuan min bara khai chiang kher mei ka thin lung kong khar chu ron su hing dot nin ka sheberani pona ka tlan chuang nga la PCO ka mu masak per atangin IBM ka phone an office manager ne na chuan ka fanuin accident awanga ku zung chang zong zon tan sakani dante kuthin khat chaw typing zirna khol an nei le nei lo ka wazot nga la ani chuan kan nei che mei dinglam emo veilam emo chaw po type chi khol po kan nei chubaka kut lek ke nei lo tan po molte se ko manga type chi po kan ne azir na bu po a kholei tu ne na man loving kan petel chin idu ve ani chuan I address chiang takin min shilla karon thon mayang cheti min lo changa damdoi in atanga kan chwa nu chuan lili chu sikul kalchan turin ka shwaya akut le ban chu an la tuam tlata an principal ne na chuan typing zir tura ka du thu ka shila ani chuan ban le lam chau mang thei chu an lo la zir tir ngai lo thu te min shil nuwa chuan en chin nan lo zir ver phot se tia min shil nuwa chuan ka ho san ta a ni khat chu an typing class ka vakal chuan mi ming le ramsa thing le hnim hring ming tin reng hi hriat ol sam nan chin chia na nei vek chungin an lo zir tir ani ti ka va mu a tha ka ti in azir tir na tur dik tak huna azir nia ka hriat awain ka lom ril ru hle a anzir tur tu pa chuan kut hing khat chawa type tu ma ala zir tir ngai lo dan te an hun ol nei apianga chan lo lak puya tum thu te alo shil le ngala re lo te a chuan lili chuan akut king khat type chu athiamin a hne chauta zela an english zir lai buwa mi homework an nei chang te han a type vek thina ni an english zir tir tu chu zeng hrin na ve akut ding lam chu man thei to lova wai thlave ringa thiani a ani chuan inu hian no pang che chein a che ni hi kuding lam thatak in nei alom nangma in type thin ta che ati a lili chuan nui san chungin kapu ishe swala ni chu minute khata wat songa ka kutking khatyang khola chuan ka chuak thei asin ka zirna le khabu po ka nei ve ka loma ti ta a trum khat a hun ola azir tir nu chuan ka hne kanu Tony Daniel sa thu soi kha di khop mei keipo midang ka trampui thei awangin rual ban lo zinga min chiar tel thei lawang ti min ron shila tun thleng hian li chu khovel zong in an ngai san le khabu pani ziak tu lo ni ta kan office na thok zong po Apple computer mandan thleng min zir tirani chu ngoi la han ngai thalok te ikong ka chu wa hong za ro min sharing nan angel te chuan hello anti ve ngai lo thola kal nga ro